ka channel a hian thon thu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nam tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna an thon thu ngai thlak tur chu lel fanu mel chia ti ani man lai hian lel pakhat hi oma fanu nei chuna neya chu a fanu nei chun chu a mel che em maya a mel chen mai baka a pian te chu adik lo teng tu maya alcantara ko thler vela asakor chunga chuang chunga a han tlan te hian no pangti chuan doi thiam pitara motin an tlan che chum mai thina chuti chung chuan apa chuan a fanu chu alaram chunga mel thaber ni in a hre ve tlak thunga lalina na thok zong zong te poin an pompui vek bok kot a na phwa mi la chuan lel fanu fak na la phwa in a sareng mei boka chu tiang te ni wang chuan nula tam tak poin chu tiang chu tong ve ta se mel tha anin ti ve em dona chu tiang che chuan lel fanu po chuan ai ngai ni leram la taka tangin nupuye ta na ron nei turin lel fapa a local don bok ne chumi tan chuan lel fanu chuan thomno man to tak tak a order tho maya ma se chung a thomno te chuan a mel chiat zia le a pian dik lo zia te chu a tilang chiang ting maya a khopui chuan lel fapa alan pam an lel fanu altamirai ron betu tur chu lo ngakin an lo in ring hle maya ko thlera chuan mi pui an pung khoma muntina rimoi a ri chuaya ko thler leili lai taka chuan lalpa thutna turin lal thu thleng an hung boka nel fanu altamirai le lel fapa alan bam te thutna turpo an hung bokani lal thu thleng hwal vel chuan sipai sakor chung chuang mi te chu an ding thup maya chung sipai te chu rangka chakle puan var te a in thuamin arab sakor thatak tak chunga an chuanga lalpa hnung aveilama chuan lal chung kolume tu hi azir tir te nen an dinga ading lama chuan midum palian tak hi a hman ruwa hreipui chu adara pu chung hian ading boka lal thu thleng ma chuan rimoi tumtu tam tak an thua a thlanga chuan veng tu te sipei ke kalchi tam tak korching aljubas an ti ha a an thalbom ma thalrong la tak tak khat tak paite an ding boka lal thu thleng atang chuan lalpa chuan lei ro pui tak mai ban porok dei chu a mu theya chu lei chu trajan ho sak ania chu le a chuan lal fapa alan bam le a thui hroi te le ama zui tu tam tak te an local mek ani lal fapa lo thlen chuan lalpa ma a han kun te a chuta lel fanu chu a han chela ma se a en ve le chuan a dang sop maya chuti ang reng mel chia chu alo mungai lova moi hnai le zom takalan chu tum te ma se lalpa le ami te ma chuan lel fanu chu an be se angin a fop thei tlat lo chu mai ni lovin a thutna tur an siama po chuan a thu thei lova lalpa ne la chuan lalpa ka za zumna ngi tam thei rol lawa hian I khonge na ka nge ne lel fanu altamirai moina hi a tha chung chuangin a chung dung la mea endrimat point bit avai theya chuwang chuan a mel ka en le chuan kadam kho chuak thei ka ring lo ani a han tia chutianga a soi wang chuan lalpa le lel fanu te chu lel fapa fak derna chuan an lo lom hle maya ma se lel fapa lan bam chuan a za zum na chu chuan lama mang chuan an ril ru chu ati chi ai tran riong paya chuta lalpa chuan oring deuh mai hian lel fapa lan bam inina awanga I thu soitum te chu ka hre thiam veke ma se ni na taka chuan lel fanu altamirai hi inu pui ni turin hei a om to a ke hi christian lal kani angin ka ai lo tu tur ka fanu lel fanu altamirai hi a pasal tur lel fapa alan pam hne na hian keima kut nge kaya pek ka du ani aron ti tamaya lel fapa chuan chu thei lovang ke chuan du pui dang ama ai mel chhok nei ka du zo ka ni kapu lalpa ka ti thin ur che ni chuan min ngai dam la ma se ani ang mel thalu tu khi ka nei don lo ani
ti na chang le ta chu vele lel pa chu sei hlei thei lo khopian a thina lo rim ta chuta lel fanu al tami rai chuan lel fa pa el sen nan ti in kapa ro pui I phalna in he lel fa patan hian ka mel thama ma boka chu wang chuan ilal ram chunga mi injir sang ber Bernardo ilumet tu ni bok hi ka pasala tan chuan ka neyange aron tia lel pa chuan ani chuan ni nei donia ti in alumet tu chu biak tumin an hoi chuaka alal ram chunga mithiam ber mai chu alo khur hlok hlok maya Saint Vitus Music Ri a lam lai ang mai hian chu tiang chu ang ber zok ani nalpa chuan engthil nge man cha ni khwalo pa I chunga chol moi na ro pui tak lo thleng tur chu I she dange atia chu pakhong I thak tak mai le hlau em mai chuan kam phon bor hian kalal ro pui ka chunga he tiang chol moi na min chan tiri tum hi Villa Franca Archbishop in adong thailo ang pokin ki po hian kadong thailo ani ani ang nei tur chuan nu puila dei lo angai dona kela in nu pui ka lo nei to si atia helumet tu hian a hmain voi tam tak chu lel phe khok siam tu chunga nge om tak takin alo om thina chutia lal pain angai da shelo mel apulai a mu che chuan atan lumet tu ange em laka phubala tarem chang ni ge dona she in lalpa ani ang mithiam na sang tak nen neina mil tha em me nei thei tur chu imi te hian kan rem ti khap ani kan thian tha tak Bernardo hian nu pui chu alo nei ve to thin nge alom ma se lal in na atho atang hian lal fanu al tamirai mel thatna wang hian anu pui po en lovin lal fanu ngot mai hi clearin a hmangai to hle ni chu wang chuan anu pui nei to chu ti top sakin lal fanu I fanu nen hian ani nei na tur chu pong zok mai la ti in perfect an alo soya chu tia ban tlang ma aring tak taka atong chiam mai chu lumet tu chuan a hokher mai chu phekok siam tu chu apan phei buan puana a hmul ziana hriam tak mai chuan a lu atanga a taksa zong te chu zai nok mai hi atuma ma se veng tu ten an lo dom bet man hlawa chu ta lel pa chuan tilum tu iti tur tiro aron ti twar maya chu vele voi khat vaya chu lumet tu van doi tak mai lu chu le chara chuan alum lol mai ni chu thil thleng chul fapain a mu chuan a hnu le engthil nge lo thleng ang tia ngai toin lom rio hian a hремaya chu vele lalpa hne chuan rotna a thlen tangot maya pasal tha than chua zate in be tira lalfanu mel tha chu hlo chua tur ni se ti in ke nge po hi in be na chuan katel venga in be na adam chuak chuan ifanu lalfanu altamira chu nupuita nei sela a hantia nelpa chuan rotna thatak ani chu ti in a pasal tha zinga a tha song ko pakwa a than chua tira an lo tur chu a hlut em wangin huasen taka be turin a hril ta ni pasal tha som nga te chu an sakora chuangin le lama an kala pasal tha som li pako dangte po an sakora chuangin som nga te eplama chuan an kala an jinga chuan lel fa pa po chu atel ve ngal ani lel pain thu pek vele chuan chak mang khengin an sakor te chu a in tok zongin an tlantir ta chiam maya ma se alo clear tu te makti em mai chu pasal tha tu te ma chu an sakor tanga tla po an om lo ani an lan dan chuan an tumpui te chu in chilhum tir tum an ang hle sia ti chuan an ti thale a ma se mau ang bok chuan thil a thleng le ta thi tum an ang hle na a tu ma chu an na bok si lo chu ta lal pa chuan ti dan tur ka thla kang pasal tha hiam tok masaber chu lel fanu nei tu turaniang ti in ron puanga chu vele chuan pasal tha te chu thinrim na thlara vin aron ban tai moti tur khop hian an voi khat in nor na chuan pasal tha zong te emoti tur mai chu an sakora tanga tla in hliam an toka an thom te chu ngai thla ka nuam lo nge mai nangma kha I hliam ma sa jok ti in an in hial talu lu meya nelpa mang ong lutuk chuan lel fanu chuan pasala tan bek in nei mai ro se amoi na te thukrubo tura konvena kalmei tura ni ti in ton puang tamaya lel fanu mel thatak mai chuan nilove kapa
pasal chu ka nei nge yang heram chunga hian ka pasal tur nitlak an ngang lo ni chuan kum khwa tan heram hi ka chwa san ma yang ram pakhat vartian ngai lo na chatuan na zan ni na mun a oma chuta chuan ka kal don ani thima chuan zo te zong te po vut bok rong vek an nia mi an na lebo na lowe bo an lan dan po ai nang vek ani tuna chuan mel that lutuk po hi mel chet lutuk ang boka van doi thak ani ti ka hreta e aron tia chutia soi zo pa chuan lal fanu altamira chuan apa lalpa chu mang tha a akal san don ta ti vele chuan tlangwal pian tha tak mai Felix Berto violin tumtu midel hi alo kala chu midel violin tumtu Felix Berto chuan lal fanu kan rama hian om lei nem khowar ngai lo na marlama pasal zonga I kaldu thu te isoya chulai hmuna mel thale mel chia te lan dan in an reng na mun a mi en ai chuan ke himin en ta che an za wangin tu man an nei du si lo cha lel fanu mel tha ke hi I pasal ni turin min pom mai ta che ka khovela chuan mel tha chu a om dana ani zo ka ni aron tia lelpa chu violin tumtu mi telpa thu soi dana chuan alom hle maya chople chiling arama mi poimo asiam hala amak pa tan arwa ngal tabok ani kha jong kha ni e